lấy xem mun bung som paruk na ziak tu hriat puya pachu au ni lai ni nia kapa chu ana thona hmuna chuna chaw thut maya kana wina ron ruai hoa ngai tu omlu tu kero ani melowa ORS ka siam saka kanu po chu aron hoa kalle to lo chuan kapasal nei tur chungchang vel te kan soi du na keipo chanlak thar chu ka ngai ani din pu ero chu are wang maya angai chu a thatho khat viau nge moni hriat pu po chu tiang tho chu tlailama kanau ron hota ka chuan a intifai kan ngak zeta thiana tan sangi ka mandona wangin bazar te po kan ngai dona ka passbook te po athar volak chuangai dona ka account din mun chu vain fia ve reng po ka du kanawin atifai zo a chuan janri kan kil zuya kan eina te ka ti pel hnuah chuan sang te na chuan ka va pheya naktuk lama min chua pui turin ka va soma alorem chang hlau mai eng mo soin kan ti dun char chara din pui te thian dun re talutuk chu aron soi chua ka ngai chu a that lo sa bok nen ngai chu ati thalo zuala dar som thleng vel kan soi dun hnuah chuan ka ho san ta ni mutmuna po chuan tin pui chu ka ngai tu ra ura maya wa biak top mai turem ni wa betonila soitor ka hreter boxi lova ani hian aril ru te hi athak le dei mai long mo ti te thlengin ka ngai tu azela chulawa chuan ka chung te chu ka ti boyanga kamol pho derang ti chu ka hlawani zinga chuan ka pa po chu a thale viau to maya na thotum chu kanu nen kan lo rem ti lo na samaya ani pon ati lui ta bik lawani kana vero akal chuak thunga kain pe hnuah chuan sangi ka vasoma kan ran cha chuan kan hmasa in ka har satna te chu ka vasoya passbook thar chu min pe chua ka kauna po poisa chu alola omnuwa le sing khat kala chua ka kan mo tur te le turin bazar lama kan kala sangi la chu apa in poisa lo pe nuala kapa in he hian bazaru min ti in thil kan lei chu amana pe zel maya anuam du lo ang reng khop mai puan than kan leya loi huna hak tura tan kan ti ani dora kan in te tira thui turin kan da tangal bok chum hnuah chuan kan puan bi tur te kan zong kual leya rinain puan chu alo to phian mai kan duang kan hmu chuan sangi bok chuan aman pek le tum ma se ka chu ve tatlata atopa kan puan bi tur ve chu aman ka pe ve ta phei khok le min chei tur vel kan ngai tu leya sangi chuan mel hriat alo nei le hlo maya kanin chei chin tir nge a chutiang chuan nileng chuan hun kan hmanga ti sa ti nang kan lei boka kan ho meu chuan khuwa chu athim ruai to mai zana chuan din buya chu aron lang hlon maya voin lama ka account ka check thule poisa karin ai tam dai mai ro om thu ka soya eng tin emo ka account na chuan poisa chu alo thuna ni karina wanga soi kanima zo ka ma se engma hriat lo thua min changin mo kor ka hona man tur min pe a min bazar pui don lo mi te ka zo chuan a boi thu le edianen an kor tur chu an lei to thuin min changa chu tianga kan hriat lawa an lo bazar dai mai chu kan lung chu oi chi lawa ma se ka ti lang du lawa sangi chuan ria se asale tiang chu dik tak chuan khongai na wang chuwa min nei tura ka chana kain thlashung deuh tlata tin ni din puya po rea omlowa a ho hnuah chuan sang te na bok ka waleng leya kan thil lei vel chu alo en kual me ka va khoi vel pa chuan din puya ron kal thu le an bazar to thu te chu ka soya karinang nge in aling le phat to mai kol chu atum ren ro na ka khap deuh tlata wangin a kol ta lem lo ma se ka ho hnuah chuan huwa cha vel atanga abiak le tho ka ringa naktuk tak chu a boi dona wangin kan bazar man don lova atuk le lama kan chuak mayang chu kan hun chu atep tere ma wangin intuk na hun po omang lova ka chung te ro an tang ru hle ti ka hria amak ta bere ro ka kauna poisa lo pung thut mai chu ni edia te hi ani thei mai ngem tin ka ngai tua zo mai tore moni ma se ka bedu to big der si lova khatiang za zat kha chu ka poisa ni lo ti po ka hre thiam ve reng mai man po ka mangam do nem ni atu ka chuan kanin vel chu ka ti fa ya rong te hnoi tharin ka theyang ang chuan ka chei thar ve a
kanauten school an ron ban chuan min pui ve bawk nitlak don ruaya rong ka bol man troka ka chhungte an ron haw khawm nuwa po chawhmeh ala hmin kim lova kanau po a phur sur khawp mai katana a thaw thei wang chuan alawm tawk ve ema atum dan kha chuan hausa ve deuh se chu hei ai tha hian thil min ti sak nge yang ma se a thei tok katana chuai hi a tok ka ti ema zanria kanei khama chuan daria chu ari le der to mai ka ti vele nuwa chuan ka pain mami man ei tur vel hi kan na ti vel haulo ati chuan kan lo mang hil der ti ka hre chop chila kan ziak chuak tana kan kholma kapute tele a sangi le rinite ba ka kan thenom kum hlun pa chu kai tira aizola mairo sangi pa le kanu le ka pa thian tele kan hmel hriat te ho kan ziak nul mai thung kan zo me chuan dar som pakhata lo ri der to maya mai kan nei le kan ngai tu thaze lang chu kan tia kan muta photani jinglama chuan ka pain man ei tur ho chu a hril hre zunga ka pasal nei tur hrelok sa ani hlom boka anoin kaw lok sa na savia mai hlom enge kan tung ve don tin keima chu miron bele nol thina keila chu ken tharung bok si kanu chu karon zela kanu na tianga piang chu in tharung da bin ka soi ve zel mai thung chung ko din munai nang lova an chung ko mil zelin kanu point an tum tur te min hril hria ka ngai maya tu thuan kanei kham hnuah chuan sanginen bazar turin kan chuak le ta din puya chu sangna kola phaya anlo zuk zin te chu ni in he pa hi enge mo hriat ni mo kor zona chuan kan du angte kan han ha china mi paum talo chu kan du zong po kan thlang rei khop mai sangila chuan adu khir mai sia kan duang kan hmu meu chuan dar ni ari der to mai a hona man lama boina lo boka kan duang tak kan hoa ho man po ato ka ti khop mai karil chu atram to ema wangin kan chuak wata restaurant lo nai bera chuan sang ka lu pui nga la ril tram hi ka to sual to nu tang khan ka tuar thei ta lo viu maya ka pum lama hian ngong hi alo nei man viawani karing pheikhok bun tur vel kanin leya mo nei tu lian don boka in bun sang viau mai la apoi lawang chu sang nen kan tu ang ve ve kan than nuwa chuan sana ka lei saka alom thiam khop mai nak tu ka tang chuan facial ti char charangai ti in min chei tu tur chu abe nga la ani line alo khoi thei ve ka wang le sampo a khoi thei thu a soya miron pan turin sang chuna ti nge in kan thlen chuan sang nu le pa chu kan mo kor ho kan hak na thalak chu kanin tira mo yan ti ve khop mai zanri khama sangi chuan aron len phei tur thumin hrila ka phei san le ta ni zana chuan tin pui chu ka kola enge zen chan ka zo chuan an chung te tam lo anom thoi min chang maya ngai to man ni lo thu le an ron ho le thuai tur thumin hril bok in nei chu son tlai mai turem ni te ka zo chuan adu lo viawang luya he paril ru hi ka hre thiam chi lawani sangi ron len hnuah chuan kan thalak buk chu kan chung te kan hmuwa amoyan ti ve khop mai kanin luana pa poron leng thla kamana ei dona wangin atum tur te min ron zota an hausa deuh boka steel an mera chu kan tum tira tawati karin te reng nen adang ma moi nei lo mo anati cheu mai nia ma se mamo dang kan nei lo thu ka soya ati ti luam hnuah min ho san ve le ta ni dan khatna kan suido no wangin namtang ti dan tewin kanin suido na kanin suitur po din puana du danin mui phang tlanga da yania ka chung te chuan kausan hola ti mai ula in sena tura tam mai ti ma se ami palamin an du dan ani miau sia soisel po kan tok mai theani amuna shooting po kanei thei nga langa an ti ve tat maya kan hial du talem lova sangi ho phei nuwa chuan kamuta din puanen whatsapp kanin bia kanau pai po alang ve do viau ti te ka soya naw kanei ma chu 6 min man pui lo turin ka ti bok ani la hian ka soyang ang hepom mai sia ka hre thiam lo hian zok min du viau nge nianga chan dang wang ni zo kang le huna kala ni liam ve zela kanau po an kot ni tura ron thleng ta kanu ron chu a mel mu tura tak lo wangin thiam lo chan tira nia ma se anu loka kanu ron chu thia charani thu kan dong le nga la min thong ve hle nge ni
boipuya kha khoyange da ta kang ti chu ka ngai tu fo thina ama berla zo chian tu rom to lova chu mai ba ka kan khole cheve la te hanzon chian ka du viu maya ma se hun kala nei si lo engwanga ko ta khan aron lan du mi lo nge niang ti te ka ngai tu ka ya boipuya po hi a salvet em niang le kanu ron za thi chuan a thi nu thleng po hian min la ti boi ni hi mo din puya te pon ron ho ve towa zana chuan an ron reng ha la hriat puero ama aina cherin adol dang riawin ka mu thung adu dan takin pasal ka nei dona tuna chuan a hlim karin ve nen a taksalan dan mai atang chuna ru kina tuar ve hle ani karing voi khat lek po in lam le torin min ti ni se ka nial don lo ve nen a chapo na hi kan panin kan tuar ve ve don ani hi mo eng mo kan soi luam loma kan mo kor ho te po kan muwa than ti nge ti lo ti po an soi lem lo an soi se lo boka than ti niang chu ka ti maya an ho ma dawin min facial tu tur aron thlenga muntanga akal masaka wanga atlai thuaron soi luam bok thingpui kanin tir zat nuwa min facial masa dinpui ta thian dun pon ti tir ve an tum ut uta ma se midang pan chu an soi ri le ang loya sang na ti lai min ho san ta ni kanin nei ni tur po kar khat chawina dang ta kanin nei na mun turan felin dinpui ta thian dun po an kal chuaka a cheitu tur te po an ti fel to ani ome sanginen po kan glo tan viewin kan ria zinga chuan exercise la karon rot zui chuero ka pe lo view maya karai rit ve towa wak zo zovero kamamo ti ka in ria ma se khanau pai hi ache du angreng sia zanmin ti mu thei lowa taksana nen jingna ma che kamu theya kamu thelai hian mudweng veng ka du thina kanau nei nuwa in nei ka du tama zo ma se dinpuya chu aman mo viu ang loya eng chu a hriani mo kanau le kanu chu boipuya ngai venin kan khole chevel an hanjina ma se tu mai na an hriat lo thuan ron soya naute han nei felila ke mangi in kala zong thale ang chu ka pasal nei ni nai tial tiala ka hu phur tul tul mai thung ka pasal tur chu hriat puya ni lovin dinpuya zo kani ti ka hriat na hian min ti phu lo deuh te pawni ma na nakina fa ka neinga mi fa ti na du atu lowanga fadang ka nei ngat phei chuan a hlam chiam yang ti ka hlawa hriat puya hi naute pa ni thu na hril ve hrim hrim chu a thain ka hria ama dinpuya po hian a soi lo hrim hrim nge moni kanaute pon an hnan chol towa aduangin in hlo tam lo ma se kamamo em thil min lei sakna tura nei ve a kanu le pa po ka bank account na poisa ka hrila kanmamo ti hriain tuemo in aron dani don chu pathian thana wanga nga yang anti mi mai sia ani na taka chuan dinpu te tang po hian dongila nar thei din huna kan ding bik lo tlat mai kanu le paril ru chu ka hre thiam ve reng mai kapala damdoi ei ngai reng hani towa adam doi man ringut po hau tak to takani chutakara kein pasal kanei dona naw hring mai tur kani bok kanawin miran fin ve le bok nen boy ruk viu lai poisa kan dong chu nar phal chi anilo hrim hrim bok kanin nei mania chuan kanin nei nam hun tur chu an chei tir ta chowa sanginen kan kora hak tur kan lam kwal thung karailen to wangin loi kor tur po afwalin ka thui tir khania sangi eroin adu dan takin a design thunga apon le arongain an chuan ato ka ti mai sia soisial sakpo ka tum chuang lowa karailian to sia ka phei khok bun tur po chu asang ka lei ringut maya kabun le theidon lo ani mele chonhuna ma chuan kanin nei na tur mun ka va en vea karin lo dan de nan lo cheya stay chang de hian kandin na tur chon lo siama abak chu thuthleng le do kan te an rem kuala namdang ti dan chu ang ka ti tak tak ani kan ho nuwa chuan kan boi khop maya kanin level te po an lo sing sanul to mai an boi nuai ni maya zanria kanei khama minin nei thir tu turin rehearsal nei tura ti awangin pastor quarter nam kan pan lea kan zo nuwa min chei turin min chei ve chawa zanlaya kamu thei chawani zinga chuan ken bual faya chumi nuwa sangte nama phein tuk chuan ka para kanin nei hun chu darsom pakhatani awangin choi khama min chei tu turin min chei mulmula darsoma chuan min hruai turin hriat puya haron thlenga
mau thuam chiki ma kain thuam chu min thlir dau dawin ka moi thomin hrila kanau te ho pon moi min ti thuan soi ve sap sap mai bok kanin pe hnuwa chuan hriat puya karin kan phei tanal nala kan va thlen chu mi pui chu an lo thu thup to mai mau nei tu in mi lo ngak reng to mai bok kan kal pheina tura chuan red carpet ang khan lo pha hriat puya chuan akut min pe in kan kal phei du na ken zewa hreum ti mel ka mumi alo chu amak tia alaka hian be se na hi kalola nei reng ani ti ka hret har bok in nei thutiam kan chamlai te chuan ka mit sira lim mela pulawa lung oi lo mela pu hek lowa ma se a mel chu a thatak zet thung kan zo hnuwa chuan thla kan la thla la tu la antam si kan ding rei to lutuk chu ka kong chu kham vek theya kan zo hnuwa chuan shooting nei le ngal an duwa wangin mitangin min ho sana ka kong chu a khame ma wangin phul chunga chuan sangin nen kan thua in thia lu kan du thu soi min kalsan luka ka bela chuan pangpar hi min hualin an phuna chuti lai tak chon kalam panin hriat pui chu ron kala kaloding ve ngala muang chang mi ron naya ka sam chu tuain ka chala dim te min fo saka i moi lu tok voin hian i mel po athazual sotani hlim takin amang che chu i phu ni atia engemaw soituma kan jo lai na in hera akal tangala din pui chu kan lampana ron kalin hriat pui nen anin to chuan hriat pui chuan dar a ben saka engkim ikuta om towa veng himang che hatia he thil hi athleng to nge hriat to na ka nei tlat mai din pui chuan lu chu bunghut maya ka hre chuak ta kabial pa ma saberin min suala tum zan khan kamumanga hetiang deuh chi hi ka mu ni kha hriat pui chu au katuma ma se ka o chuak theilowa din pui chuan miron nain ka konga miron kuwa ka muya chu min fo pa ka tra chu a chuak tak zitani kain sum theilowa kamit tui chu atla zoi zoi mai edi engi moi hriat le ka tiril rumol mul maya trap to su i mela chhewe kang tin din pui chu nui suk mai zalo do chon kan nui ve bok sangi lo lan hnuwa tang chuan shooting kan trana kan zo me chon khuwa chu athim ruai to mai kanin siam fela kan hota hon konga chuan sang nen ka hnunga kan thua edi chuan ka ra khala abula din puya thubok aizol kan lu chuan kan ma taxi pakhat hi tlana ka mu hnu ang riaw ka hriata wangin ka en chiang dewa traffic a jama wangin kan ting thup mai taxi chu ken le lai takin akhal tu chu ron chuaka ka phuzok thei min pong sual tu ngei khani edi sopa solom min pong sual tu chu ka ti chuan din pu nen chuan an ron hoi rual thut maya tu sumo an ti rual bok so taxi driver so ka ti chuan tlan chuaka kut chu an thlak zui ngal bok rang takin mi pui chu an ron pung khoma kan boi nuai ani ta bere police station lama kan chhota hloma thil thlen dan chu ka soi mol mai bok kan chung te ho po sangin a hril kuala an ron thleng rang khop mai taxi driver chu lock up a dania keini ro ko le mai thei tura min chain min ho tira ka pasel nei ni a po ka boi ani boi na hi kata ve re ngem niang le taxi driver kha an khoi nuan mana ana ve thokhat tura chuan ka ngaya kan boi tak nu ewangin lal kan loi lu nuwa po kan mu mai lowa in leng chu an la om ve bok nen ma se min pong sual tu te ni lovin min khoi tu te ti nan soi tlat thunga ni e pong sual kan ni thu ka chu an riat ve khera ngai lowa makkatim em jok chu khatiang taka edia thinrim kha kana mungai lowa kema wangin khatiang takhan a thinrim theyang ti po ka hrelowa he pa hian min la du ve reng zo kem niang le in leng an train hnuah sang chu room pakhata muwa present kan ton po kan hong talowa din pu nen chuan a hoi khatnan khum khata kan muta ka ngai to nai ro mun dang daya om thung miron fo pa chet mai tum lai chuan kalo danga i thutiam kha shereng ro ka tia lungoi mel vak lo chuan ne rasak mai le lam hoina mu mak mai bok in thiam lo na po ka nei du chuang lowa zinga chuan present kan honga sang le hriat puya po kan pe ve bok kamit la tu berero hriat puya farnu debin thilmin pek chu nia dairy nia tu dairy nge te ka bi chian chuan hriat puya dairy nge lo ni chiar ka chak em awang chuan a phek ma saber chu ka chiar thua ka hetiang hen lo in ziak ka thalak chu alo in tar wa mai bok lim thla ka ni i engina siam lim thla nge chu
nang po hian arsi dang te angin na petu inei ve ni tiro na thim ve le na petu che boral ve le ke chu thim noya ka bo to ang kum chang tam tak liam ta arsi bo kha kania nang chau lo chuan tu ma re ngin min mungai lowa katham ral ta lim thla kanita ti chu alo in zia ka enga soitum nang ni ta ang le na petu ti chu keima mo engwanga lim thla in ti nge ni ang ka ngai tu na chu aluang mut mut maya phek dangero ka keu ngam to lowa kaoma ka pom wong wong maya nidanga chiar le atin ka da thata ni tuk thuan kan ei nuwa chuan hriat pui chuan min ho sana sangin en kan pahnin kan ruma kan chowa anin chu azau nuam boka anuam khop mai ma se mihring hian du zong kan neya chu kan thil du chu kan nei thei si lawani chuan enganga thale hlut om dang po kol mai la kan lom chu akim thei chuang si lawani himo anin sing sa fel torin hlo fan ruaya chhun thingpui tur kan zuk pek line call kan tonga police station lama tangna ni dinpui hawin kan vakal ta nga la taxi driver chu alo in puang towa a thian po alo om ve bok hepa hi ni em pakhat zo ki soi chu police chuna tia ani thu ka soi chuan an khung ve ta ngal FIR kha kan thelu towa case kan lai ni awangin bo zui me kani tuna chuan kan poina point mor chu abok ve tran ta nin ka hria ma se keima ber hian boina kala nei ta fo mai le tu ma hriat pui lo boina nia din pui hi ka pasalangin engtika nge ka en theanga engtika nge ka hmangai theyang ti chu ni ma se hetiang zong zong hre chung hian min nei kha du tlat maya atuar ve ni point a in huama lom le tin ka in thiam chop ta vel mai mai ani e mei che sual tak chu ka ni e mangai tu mangai ve thelo mei che sual kha min mangai ve mi lo tu wangin min mangai tu chu ka tor til zel don chu ni sia he ka chanchin hi tuimo hi a hre ve ni ngai chuan dem ka hlo ngutin ka ringa mangai na wang ni lo pasal nei ka ni te tuimo karun lui du wang maya ka mangai mi lo bula hun ka mangta te hi ka dem om ve ngut chuan ka ringa ni ke chu ke ma ka niya ke chuan tu nen ma te khin ka du lawa ke ma hian ka ni na le duang chu kim vek maya ke ma i du kim lawani chuan min hlat mai ula ka ni na hian ka chian tok wanga ni mangai tu phulawa min hretu chuan min mangai lo mai ro se ama kha chuan me che chak lo le mol mang ve tak ka niya tuna chuan ka chak toin ka phing thiam ve to ni tu mangai na ma hi phu chua ka du to lowa ka ngen to don lowa ke ma in hun har sa le khir khan tak tak ka lo ma chon to thina chu chuan chelna min pe a tu ma hriat pui lovin ka chak tok to a voi tam tlumai la tuna chuan eng har san na po hi tluk len pui ka tum to lowa katamani chuan ka beyanga ka hne zel to bokang nie khatiang har san na tam tak te khan min ti chawin min ti na thina ma se tuna chuan kana ni point tor dan ka thiam to anga ka chawani point chol san ka tum to lowa ka beyanga ka hne zel turani eng anga rei po be ngai se ka hne ma chu ka be turani chu ke me chia ve mai hian karil ru hani to ani kan ho nuwa chuan ka sile ma wangin ka mutok maya din pu chung te po ka kher ran lowa rei takanin nei po ka ring hek lowa mindom thailo to pa ka chua ka nga ni mai ma se swalem em ka tum ran lowa kani na nga min en tlin don phot chuan mo thatak ni po ka tum tu nai ro kanuam lo em maya hei em po an ngai thiam lo ni chuan chua ka poi ti ran lowani kamu chu kalomu tui phian maya ruma lo lu thom ka hria chon ka har zuk mai din pu chu ei tur kengin ron lu ta kalau mel sho mai thung inuam deuh to em tin ka pang chu ron deka ka zia to e tin kalau chang war mai i chung te ngai dan ni lo vem ka ti chuan ni lo ran lo ve inuam lo ti ka hrila duat tur chei min cha luam kha atia akhi vei suk suk mai bok he paril ruwa hian eng hinge omang le ai turan kan chu kai saka atui phian mai le ngal kai zo chuan anom pui nula chu akawa kai na vel chu aron seng zung zung mai chumi nuwa chuan kabula aron mu ve ngala min ko hlun maya ka khap du lem lawa ka pasal ani to mi maya sang kha a ho ta em ni ka ti chuan cho eya i har thei si lawa ka ba thata ni kha ha tia kain thiam lo nu no viau mai awa han poe o
min kai tho thei lo em ni ka ti chuan ama zo khan kai tho du lo mai ro a ha om si ati tlata atia sang hi chuan min ngai tu mang thin te ka phone chu phorin ga call zui nga la alo mu ve chi ani o me ani po a chaw viawin ka ring chumi nuwa ka chung te ka call ve le nga la Sunday a kanu pa chu ei turin kanu in min som bok tuna chuan engkim ka nei to ma se ka chung ril hi ala hlim tak tak thei lowa etia bok ani kalangai tu fo mai ni karil ruput mang chu a tha ka ti bi khau lowa zoi zoin a re ve zel mayang chumo kanu ten kain biak zo chuan kain siam rema min ko chungin tin puya po mu pe a chaw dewani yang amu hil rang viau mai bok amu hil mel chu kaina a cheshan lowa ma se etia ni jok se ti bokin du thu ka sam le thina kalo mangai man viau ani nge yang le karil ru hi ria se din puya hian engtin tak nga yang mo kadua kathunun thei ni hek lo le zinga chuan kanom pui chu rong ka bol pui ve a lo ti du su ati tak na in engma ti lo chu anuam po ka ti bik chi lowa din pui te chung ko la hi an thai em maya anom pui nu la chu uzual te nia anui du ema angai nat om hli bok din pui te chung ko chanchin ka zo chuan fanu pakhat le umi pa pakhat ania ama hi amilai ania chutiang taknial po kala shelo chu makati dewani yang minel le wung thina an felem ti ka zo chuan fellutuk in pa zok hi athina chebe dewa ma se arilu chu a chelo ti ka hria vin hluk ka hria ti lo hi chu midang chu dam tak ve kan ni udin pu naw hi ke thi nia phaya thina ti chuan din pu jok jin chan kha ani dona moni o ti chu ka ngai tu nga la ka phone ron ria debi lo ni kadam le dam lo min zo ta chumi nuwa chuan hriat puyan anteri omna zo thua soya anui hak hak mai bok ani hi a hriat lo mi lo pe moni don le aron zo chen ni point ka pe chati lo thil mi asu atia eng angin nge min pek ti ka zo chuan inin kar chu hetiang hi ni to siam that sak cheu katum lowa ma se kong tam taka kaunau pa hi lo dem theya chana engkim khata khan oma ichial chu huna i hrethiam mai anga tia ole katibe mai bok kanin biak zo chuan hriat puya chu ron thleng ve nga la dairy chu a farnui min pem ti min zo thor maya ka mu hau lo thu le enge injiak ti ka zo chuan engma soi lovina chuak ve le ngal maya min ti chiar chak chota lo mo le chhun zom zel tur